Ton riat lor khom collected by rote amar sakukua thil mak taka chang chuak kangwar ni sa zeta chuan kan nu nen thlai chi thlakin kan man hle hle maya thlai chi hi kan ken hnim ba ka kan thlak du tho bok nen mejuk chol tak nial po kan nei lova thlai lam dali bor vela chuan kan vaw mai si chu choi tumin ka kalani si ka ba thlen ma de wa chuan saku hi ka chhak maya lai hung kianga chuan ka han mu lol maya vuak lum ngei tum chuan ka kiang maya batling tuai chu ka fik moka ma se ka thing fik thom a ria rual chuan saku chu chhak lampan hian a in thiar fi hlim thuaya chhawzonga kalani ba ka hnim le thingtang ro chu atame mawang chuan a in thiar fi hlim chak lutuk lem lowa ka thing tuai sa chu le kangwa in ka chhowa ma se thingtang ro le hruizam vela wang chuan keipo chu ka du ang chuan kom thei bik lowa ka thing tuai ken chu pain keip te puya ka chem dap cha thlep hlop tak mai chu kala chuaka sa ka tum lai tak chuan mun zol rai deuh mai hi kan thleng chowa puk hi alo ko pum maya chu saku po chu chulai puka chuan rang takin apil bo zui ta ni puk vel chu ka bel chianga puk chu saku nu chuak lam le lut lam hian alo in po sung maya saku ko ni ti chu hai chi rwal ni lowa phuru tak chung chuan siram chu ka pan thla tui chu join lo ka thlen le hnuwa chuan kan nu chu hruain in lampan chuan kan ho thuaya in ka thlen chuan kapa ulbun phir chu lain lo lam chu ka pan zui le ngala lo ka thlen chuan khuwa chu athim ti ti to ni saku ko tanga hlam thum vela hla mihring kong thleng vela sang thir kunga chuan rem se sota hian sachana chu ka siama thleng loma anron chhuwa hun chu ngakin ka thu tarenga zandar sari bor vela chuan chulai saku ko tang chuan saku thom chu aron om tak taka achang phei chuan an lu te chu aron dak le ha ha thina kalo phur hle maya ka silai munei ang chu thun chu ol samjok nan te in ka korma ipte a chuan ka akran to mai le ma se thok le khata chuan hlo nei ang mai hian saku rol chu an rak ta chiam chiam mai le puk ri lampan chuan an thiar fi hlim dial maya an thom po chu voi khat po om zui to lowa amak chu ka ti ang reng hle maya puk level chu ka chhun kuala chuti ang em an hlau tur thil chu engma ka musi lowa mak ti ang reng taka kalal mu khoi hoi vel mai lai chuan pu ko zola chuan thil mak deuh mai chet lak na chang reng reng shelo khopa min siam tu le sakuina an hlau em ngei mai chu ka han muta ni mihring pianang tak mai ma se ban sei zet mai le ke sei deuh mai nong wak mai pui hi ron wak truam mai ni chu amit chu apong hle maya samero anei haulowa mak deuh mai hian a mai chu anei mi alowa chuti lai ro chuan a ha ui ngau chu a sei hle maya akaria chuan aleng lo mani a ha ui ngau chung lamina a mui hnuai lam a chunna chu a thi truam maya chuti ang chia chuan hnuai lamin chung lama chunna chu a thi truam mai bok awak muang hlea a taksa chu a ban vek ni me hian alanga khup kaiza le kiu anei ve haulowa ramsa ni lo ti chu ka chiang khop mai chuti ang bokin mihring ani lo ti po ka chianga muang changa awak chung chuan puk chung chu anai zela pukwa alu thun rwal chuan saku rwal chu an ri chel chul mai le a taksa hrim chu a sei hle maya mihring ang hian tung chhawin kalve ta se fit kopa ani nge yang le a ke pha lai hlep hlop tak le a ke tang in chen lo tak le sei tak ringot po chu hlo om tham mania ke ngei po chu ka che son thei ho lowa mit khap lek lo chuan a che zia chu ka en reng ringot mai ni puk chunga apuma apin nuwa chuan saku thom po chu are ta mak maya eng thom ma chu om to lowa rei tok wang apin bo nuwa chuan chu thil chu alu lamang tho muang chuna ron chuak le ta muang chang chuna kal liam zui ta ni a kal liam atanga dar kar chan ve don chu ka che hau lowa a hnu fe a chuan kapa ngai ve tial maya
saku thom la chu are hen are wong maya chu bang chuan bei sei tur chu awma ka hriat to lo wangin ka ho zui taringot mai ni thla chuak an soi ho hi ka hreve fo to a hemi jana ka thil muiro thla chuak lampang ani lo ti ka chiang hle maya tin mihring piang sualemo ram sai mo ani lo ti po ka soi tawngin ka chiang viau mai kan pi le pu ten an soi fo le an hlau em mai tun lai thlenga mitam takin an na ton fo mai ram huai na thonge ni in ka hriani Tuivamit tuna a chanchin dang dai tak mai karan soi tur hi Tuivamit ania neidon rama omania thlang tla konga kalin champhai nen anin kar neidon khoram lampang khuwa tanga kilometer sari bela hlau mania he tui hi soidan sang om thina a thenin Tuivamit an ti lain then khatero chuan puka ma tui ti te pon an soi thina he Tuivamit mit hi fit ni bial vela zawania mizo pa koi pianang tak hi ni a thuk zong hi fit khat bor vele ka thuk ania tui tling lian lo takani do ber chu he tui hian soi tawngin chanchinanga hle maya tun ma deule tun hun thleng hian a chanchin danglam tak hi soi ban tak hi om theilowa Tuivamit danglam deuh pakhat chu tuimonga hian tuitling dang ang tho hian dum hi om ve thowa tin ram hnuai pil rila om tanana na chu abul vel po animin patek ten anjam velek luka ma se atui han thal hian anoi hi om ve ngai ho lawa tin aum na hi adam duk dewania nikhata hian dar kar khat tha ba khi ni hi mungai me lawa tin thachik lai phei chuan aum na vela hian vor hi atlaten tun thina magdo main he Tuivamita tui aum na dam hle in vor te tla thin ma se atui hi engti khuna po alum deuh pup thina ni nipui kholum lai takpon atui hi alum bel lem lowa thlasik khowo tong khong lai pon awo bel ngai lowa pathil chik mi deuh te le thil hre thui deuh te phei hi chuan tui dang a in tui hala chhok reye an ti hial thina Tuivamit hming pakhat puka ma tui ti alo chuana dan hi han soi kai lokila kumsang khazakua somviat pasari kuma khan kan khopa puka ma chu champhai tangin thangtla konga hian ron hoa champhai lama achung te soi mangin khuwa tu thuan par man adua wangin jingkar ma taka ron chuak ani ome tun layang hian in biak pona tha hala om lowa hetia puka ma aron ho po hi kholama chung te hian an relem lowa tin champhai lama chung te pon hetianga jingkar achua nuwa hi chuan achin hi an hrazui dem lowa ma se wandoi thlang de main puka ma hi champhai tanga kholam pana a ho tanga ni thum nia pulal tlonga thangkam hian helai Tuivamita hian thin a mutaringot mai ni soi tawngin in biak pona tha ala om mio lo wangin atu lamma main an ngai venemo han ngai tua achin biamu po om lem lowa pulal tlonga jing thangkam tur hian Tuivamit thlen ma dewa hian a hmuwa ama putluang soidan hian chhunzom tamaila Tuivamit thlen thlak ma koi khat vela oma khuan aron he ha chho dap maya akut dinglamin tiang aron hola ipte pui puarla mai hian engemoni hi aron akbok ma se kanin murual chon chakzet mai hian in hera mishing tiamo lo khopa chakin aron kalna ma chuan atlan kir le thut mai le jing thanga chutianga ka muthut po chu makati to na kalaya chutianga anom le zet kan mu phei chu kamak ti le ka ham hailu tuk chu chet lak na chang po ka hrelowa ale thak le nu fe a chuan kain thing hara Tuivamit lampan chuan ka kal thuaya Tuivamit lan theina ka thlen chuan Tuivamit sideu tho chuan puka ma hi alo mureng maya a chet po che ilowa kamak ti lu tuk chu ka che boi lek man hialani chuta in thing harin puka ma lo mudreng na lampan chuan ka kal thuaya a mun ka thlen chuan puka ma chuan a taksa peng then khat chu alo la che triam mai a taksa po chu mishing damlai taksa ang chi a hian alalum hle maya liam pakhat po nei haulo wang chuan amu hil mai ni chu ka ringani ngai thatlo nai em po ka nei than lowa
atak sapeng then khat chu ala che ring bok nen kai thotum chuan kan soya ka soi rual chuan abok khup zonga puka ma chu ka koi jang thal nga la ka thil mu zet chu abahan makin abahan rapom take puka ma mit le bengvel chu alo treat ek vek to maya awom le a khabe a mai vel te thleng chuan alo troi he khuam to mai le patling man yila ka thil mu wang chuan fit nga don chu ka tol dor theya ma se ataksa chu ala che reng tho ataksa alum bok nen amu hil ngit dewanga rannungin anlo bomaniang ti ngai dan chu ka nei le ta puka malam chu ka hnai thuaya soitawngin taksa chu alalum pup mai hetianga ka hnai le ta ka hian a thi torin na lian tak mai ka neya amar chu ka dekta makdeu mai hian amar reng reng chu lo om to lowa tin a thoto holo ti po chu ka chiang ta viau mai le amara om to lowa a thoto lo boka tin a le dep lampang a taksa chu a troi deuh vek to boka chuti mek lai chu taksa chu alalum deuh thur mai bok mihring dam lai taksa nen alum dan chu adang lam lo hrim hrimani tin a kut tang le khup te chu a kha tok hian aron chet le zau zau thin boka a thi nge aladam ti po chu hriat har to takani karil ru chu siam felin aladam ani pon khuwa enkol thuai ngai ni hitiin ka ponot maya ka theyanga chakin kholam chu ka pan poya ma se taksa chu ati khong lui ni mai hian ka hria arit em le ngal tina soyani puka ma chanjin je thi chu amak ve hle maya an ina tanga aruang kuanga andalu dona po hian atak sapeng then khat hi ala cheta tin atak sa po hi alalum thur ni nan soyani chuti role ro chuan athina arei deuh to wange arim chu ana chakhle maya tin atak sa troi deuh to chu akal ve je la wangin ompui reng chi ni lowa pathen khat ti thiam deuh hi chuan puka ma kha athi nge nianga aladam zo ani kha nung chungin kan lo phumani anga te anti piam thu thina ma se puka ma kha chu athi chiang towa ataksa kha adang dai ve hrim poni mana le heta tang hian athina mun aruang putluangan azuk muna tuivamit hi then khat chuan puka ma thina toi anti mai zela hun le ni te kal zelin thina ti tongkam chu pain puka ma tui anti ta ni soitawngin puka ma tui omna hi khuwa tangna hla hle maya champhai lama tangpon a hlaviau mai bok khwal zin ten an tlo ani lemno chuan tlo tu hi anei khat hle maya hei wang hian heng lai ram vela hian sa hi an tam viau thina ma se helai rama hian tuivamit lo hi chu ram satan tui hantlan mai tur hi om lem lowa makdeu main tuivamit chia tui om chung hian helai tuivamit hi engsa ma hian an tlo ngai hau lowa an tlo chu soilo a hredeu te phei hi chuan a hlawin an hlawa hel tang an du thin an ti hial mai amak ve khop mai hemilan chian deuh na chu kumsang ni kuma khan Christmas ranatan champhai a papalai howin kolbong pali lai mai an kaya tuipui lui anon kan puya chhozong ni rakal ania wangin anran kai te chu an tuin chu hal hle maya tuivamita cholpui ngei tum chuan anon kai chak sawa ma se tuivamit anon thleng hian thok le khata an kolbong kai ho chu an kalto na lama chuan an tlan let le tawak mai ni chu mita mutu te soidana phei chuan engimo tak hlau ne yang mai hi an ni e an ti nge ni ma se an zuk phak le nuwa helama bok hian an kai lea ma se helai hi an paltlang thadu hau lowa atopa helai tuivamit hi ngo chung lama chuan an helpui tatok mai ni tuivamit hi amak vele na deuh chu tuiluang lut hi om hau lowa tin aluan chuana po om chuang lowa furwa tui tlak tam lai po hian atuya tambelin anut pha ngai lowa thalwa ek char lai pon atui hi akam ngai chuang lowa achim chin hi angai reng zela tin thilmak ve deuh chu tuivamit kam leinong lai hnim te po hi mundang khoro laya hnim to te ai chuan an du ana om ngai bik lowa an than hi
a that pha chuang ho lowa mi thil chik mi deuh te hian helai tuivamit hi engdam doya po thae an ti vele tlat thunga champhai ni na kanin rina tuipuya tang hlo te a hian ser si lui oma helai lui bom thinglian tak taka hian koi hi ara treu thina henglai koi hi mundang kan khoram danga koi te ain a cha that ba ka alian zoka hewang hian mi pano pangrual te hi helai koi lo tur hian sikul ban le sikul cholnia te hian an kal fo thina hetia koilawa kal thin te hian tuivamit kama hian puiting pakhat alo om reng zela arima chem em le ngal anon ti ho fo thina ni nu le pa puka ma tui chanchin hre phak deuh te chuan mitawa hmu pui chi omlo ma se no pang koilo howina an hmu thin hi puka mangei kha ni an ring deuh vek mai ni ram huain min zon September thania lo chu kan zo thokhat to ni bu seng ala hun chi alo ba ka sanga hi an ngal lem lo bok nen khotlang chuan kan ol ang reng hle maya chomela le bu kan ani deuh top lo chuan lo lama liam po kanom mangai lo wa chung khat chu kan nu chu anom sam lo wangin lawa chomela in kakalani chomela tur to pakal kania wangin manrua po engma ka keng lem lo wa choma dar som pakhat bor vela chuan kadu tok lain kholam panin ka khir le ta ni kho chung lu don tre pa chuan kongkan hian laiking orsen deuh mai hi aron tlana min hmu thuta wang chuan a hlau chu kong chak maya puk te takte a chuan tlan lu ta keila enge mo min mol ni chu tianga min hlawa biruna na chu kalsan tamai lo chuan aluna pu kwa chu kachimpui chuan kalaya chu laiking luna pu ka chuan bui ko hlui chu laiking luna pu ka chuan bui ko hlui awma wanga ain son san na hi alo oma ban rek po pillawa chuan alo top reng mai chu ni in chu laiking po chu pu kila chuan alo tom rana thole khata chuan kan huma tlan chiat na anei to lo bok nen kaman chiang khop mai chu laiking chu alo rai lian to hle maya apum chu ake lo chau mai makda umain hemini hian moltu kanei nge chu laiking rai puar che thei lo chu min hlo wang a theyang to ka ain sa seng ve trok trok chu chuata mai lo chuan patlinge tilawin in lama hon chu ka du ta tlak maya hum ran chung chuan in lam chu ka pan ta ni in kot ka thlen chuan tual chara chuan ka fom ri pop maya azal rual chuan vakuanga chuan ka thelu ta in chunga chuan ka lu san ta ni hemi jana hian nasalote in ruat chu asur deuh hliam hliama zandar khat thleng vel chu kan nu chu anom sam lo wangin ka chol man meu lowa dar khat bor vel atang chuan kan nu chu amu hil ve thei ta ni akianga chuan ka zal ve ngal thuaya ka chau ema wang chuan mu thil zui mai chu tumin kami chu ka chinga mu chuak po chuan min man ve mai bok chu tianga ka ching chawang tia chuan kan vok hanrum ham thom chu ka hreta ma se khuanom lo wang le ka chau ema wang chuan ka thokang pe meu lowa vok rum po chu ngai tua zui lem lovin kamu hil zui ta ni jingdar sari bor vela chuan kan nu hian miron soi lo maya kamen rual chuan kan voka thi aron ti zui zat maya vokin lama chuan ka chho thuaya kan vok chu alo khong vek to mai abenga tang chuan thi chu achuak na sat le maya hetianga jingkara ka han mu po hian chete te chu alo la chuak ani engwanga thinge ni chu ka hre hau lo na in vok ruang ka mu rual chuan laiking rai puar ka pek chu ka hre chuak zuk maya a chan dik tak chu ka hre lo na in laiking ka pek wanga ni chu keima hian rin na lian tak mai ka nei tlat mai ni chu thil mak ve tak chu ni hemini hi khuwa hi achiate ma wangin ina kauma nileng thakin laiking rai puar vok ka pek le kan vok thi chu ka ngai bel vela ngai tua lo ka tumpon min mol ka ti mai ka ngai tua lo thei lo wa zana lo nia makda mai hian ka cho ei thleng chuan ngonga kanu chuan yom dan hi mak e mai ka ngai te lam hi thalo kawa in khom lo kanga khoyama local su atia achan phei chu ka chiang lem hlei lowa kanu kan hnuwa chuan in ti thoven tumin
thlang lampang randa chuan ka thu chuaka bang heng chuan thuin engemaw ka ngai tua ma se atopa chuan laiking rai puar bok chu ka ngai tua chuak le ta ni amak chu ka ti to khop maya chutianga patlinga pumpa ngai tua ta na thil thalo tak tak ngai tua neu neu ka nei lai chuan kan kong ka in hongri chu ka hreta chumi zom zat chuan in chung dunga mihring ron pen thlale an ria deuh nok nok thawm chu ka hre zui zat mai bawk muang chang chuan in chung lam chu ka en chowa ma se muero chu ka nei holowa chu thil thawm chua tu om silowa thawm ron chuak ngut mai chu amak ti na po ka nei hran lowa varanda lama ka hoi thlak le rual chuan thil mak zet mai mita hmutu tan po oyom lo hial tur chu ka zuk muta ni ka ma chat chuan min hnung chon zong hian amania ka kut hleina ka man tual chara ka vom zot nuwa kan vok huanga ka thelu laiking nge mai chu alo omani chu ameilam chu kalam chu aron hoya thok le khata a ser chu aron kaw wak maya atui chu aron chuak don ni ti chu ka hrengal maya maktiru angreng tak chung chuan engzat nge tuya pai le tin ka en rana ma se tui reng reng aron chuak lowa chu laiking ser tang chuan mihring te reuh te hian ron chuaka an vai chuan som le pahnih lai an ni an ruangam chu te hle ma se mihring taksa ang chi a hi an nei ve rewani chu ka thil hmu za chuan min ti hlau hle maya patlinga pumpa e ti lo chuan chet lakna chang po ka hre ho lowa chu laiking sera tanga ron chuak mihring te reuh te ho chuan kalam hi an ron pana thongot chu kan tuma ma se ka tho thei ta reng reng lo zoi muang chuan mi ron pana an phun le sar thina chuta kabul aron thleng tre tia chuan kamit sul maya engma chu ka hre zui to lowa ka har le meu chuan ka kom thlang pa dina chuan mi lo soi nok nok maya akianga chuan anu puile no pang pathum vel ba ka kan kom thlang lama om pamoi le hmangai sanga chu an lo oma ka har rual chuan na ka nei mi lo thu chu ka soya ka har ta ga chuan min kai ko in kanin lam chu ka pan ta ni thingtlang khuangang kan ni boka in kan thlena tanga reil wak lawa chuan kanin khat chuan in leng chu kan nei ngala na chu ka nei ho lo na in kanu puile ka farnu te chuan khuma min mut tirin kangal chu moya tin tuilum chu min zu saka chuti mek lai chuan miron kanaron kal then khate chuan ka che sual chan chu ka ruiwanga an ngai ni ngei turani an rile lang lang thina engma chu ka soilo na in ka rui ho lo ti chu ka chiang hlea kanu po chuan a chiang ve viau mai zante harei zela kanin lengte po akha tok chuan an hotliara zan lai ni meu chuan kan chung kwa le kan kom thlang pa dina te chung chau chu kanom to ni ka che sual dan chu ka ngai to le ta laiking sera tanga mihring ron chuak le kalam aron pan te chu ka hre chiang viau na in aba ke ro ka hria chhun zom to ho lowa chuti lai ro chuan bang hengin kaum ti ro kala chiang viau mai kan varanda hian tlak dal mizo pawang tlang om chen vel kan da kual veka chumia kan che sual ringot mai chu angai na chu ka hrelo tak zetani in lengte an honual to wang chuan tho chuakin ka che suana lam chu ka panta ni kan chuat slapna kan thria mai thing zai chu kalo del tiaka chu mai ni lovin kan kom thlang side drain ko chu kalo del khok nual boka kan varanda hi fit som chuanga sanga niya a thlang chia hi kong puani wangin RCC a cement chhun vekania tin kathil del te chu kanin non lea van duai tum ni se thi theina hial turani lain kabun chia po pakhat te ma pilowa korko ka del hek le thing zai ka del bungte en phei chuan amak ti pialamani in chunga chuan kalut le thuaya tap chhaka chuan ka kom thlang pa dina te nu pa nen chuan kan ti tia an bula chuan laiking rai kaman dan te le vok ka pek dan te ba ka laiking sera tanga mihring ron chua dan te chu ka soya kan nu po chu makati khop mai chutiang kan ri khlut lai chuan kan kom thlang pa dina phano kumsom pathum mi vela upa mingi chu aron chowa mingi chuan ti hian ron soi ta reu khatia bang ngenga imut lai khan pona jun ram thiarin karon chuaka pahminga chu arui le toni mo ka ti ril ruk lai chuan zoi muang hian ron cheya
mak deuh main imai mi ching reng tho ani thu reng chung chuan zon tu in a yang mai hian kang zela in tlak dal siam i kan rual chuan rang zet mai hian hnuai lama iron ta thla ma se lei thlen hma dewa chuan ding deuh chat hian ka hria ni zoi muang in leia chuan i tla thata ni atita ni mi thil soi chu oi chi rual ani lo na in ka tlak na san zia ka ngai tua ka in sona mi lo kha amak ka ti ve khop maya tin no pangril ro thiang him le tong zen zen lawania dot mo hlum chu a cha chu ka ring lawa thil mak ve tak chu ka chunga khan a thlenga ningat mai munga te chung ko thla kumsang ni som pahni nia July thatan tirani kan khonu zo moi chu kan sanat na wangin a borala hetianga zo moi a boral ta ka chuan kan kho thenom maya om pumunga te nu pa po anron langrang hle maya munga te khuwa le kan khuwa hi khoin thenom hnai takan ni chuti role ro chuan lir thaya in kalpona kongero akwal deuh thunga an khuwa hi kho chak lampang an tam biau maya anni kholam hi chu kan kholama hian anon kal tam vak lowa keini kholamero kan thleng phei jing viau thungani munga tele pizo moi te hi thisena chuan anin chung ho lowa ma se pizo moi te hi an zola an neya anin ti chung viau mai thung pizo moi ruang thlak zowa chuan munga te nu pa po chu an kholam panin ke kong lama chuan ho phei vele tangal maya ruang thak tuk tlai lamania magdeu mai hian munga te nu pa le an fa te kumhni mi le kumthum mi chu an vai nan boral tho chu kan hreta mai ni amak chu kan ti hlom khop maya an thi dan chiang tak kan thlom lo bok nen chu tianga an chung kwa an han mang tamai chu kan leina tak zet ani munga te kholama thina kalpo kan thanem viau maya an khuwa kan va thlen chuan an chung ko thi chan chu an lo hre chuak towa pizo moi ruang thak zowa an kholama an ho khan ram hnuaya pan pothonga chu an pa po hon chu engpa nge ni po hrilem lovin an lo e lo ni chu an lo thi pha ta ni an ruang kan va muzet phei chu kan khongai tlang hle maya munga hi an khuwa hian dulian tong thiam pol takani ba ka kan kho nen hian kanin len po tama kanin nel hlea kan khron dai kai jing ber ani hial ome lainat viau maila an thi miau to wang chuan ti thei om hek lo le ruang thak zowa chuan kan kholama chuan kan kirsan le ta hloma kuma beya munga te thina wanga kanin kar kong kan rap na le kan hlauna po are ve viau to ni tum khat chu an kholama hian vokte la turin mani in kakala khuwa chu anwam lo bok nen ngo chunga kal kan ni bok nen kal so chu har hle maya zongo kalu chhotia chuan kama chuan kalan om ti hria tak hian hniak chu alo per de doi maya nopang hniak te po om nu ka wang chuan fe anomani karingani an hnu ma la chu ala thar bok nen ka hlat karin vak lo wang chuan man mo deuh tak chuan ka kala re vak lo wa chuan kama kal te chu ka hnai viau to ti hria tak hian an thom po ka hre phak thuaya nopang han trap bai bai thom le nutling le patling in be thom te ka hriat nu ka wang chuan tu te chung kwa takemo chu an ni nge yang ti chu ka chianga phak ngei tum chuan ka kal chak zual sau mai ma se an thom ka hriata kanin hnai to te lul nen ka phak thei reng reng lowa an tong chu ka hre phak renga nopang te ne na kal ani bok ti po ka chianga ma se ka phak thei chuang lowa ato pa chuan kaning ta deuh hleka atlan chuan ka tlan ta anu dewa chuan an mani chu ka va mu phak ta ni ka va han puna sa take ka ma kal te chu ama kuma pai suala wanga an chung kwa boral ta an thina wanga ke ngei po an kholama ka kal na ngei munga te chung kwa chu an lo ni reng mai ni chu amak ka tin ka va han hlau takem ka enjoy reng rengot maya chet lang na chang po ka hrelowa anuwa chuan koya chuan liama an liam ta ka chuan ka har zok thei hole mai te chu ka durum rum maya ma se patlinga pumpa ina han hlawatan chuan anep ka ti ve deuh sia muang chang chuan an hnunga chuan ka kala magdeuh mai hian an koi liam na ka va thlen chuan an hnu ma chu alo bo deuh mak maya
makaba hanti takem chakzet chuan katlan tabak maya kaba nei siamin re lo te a chuan munga te khomi lo lama phe te chu kaba po ta lo maya tum khat po kanau somanen kan zolpa ka padam lo kanin kan kala kan zolpa ka pachu alo je do wangin chonu he hreta chuan ka pate kholam atang chuan kan kholam panin kanunau chuan kanin zui nak nak mai le ngo kan lo tanga rei vak lawa chuan kan pia do no pang chia nak nak le thing che kanom ti hria taka thing ronin chek rile kar kar chu kan hria thing phuran omani mo tin ngai thalo nei empo nei than lo chuan kan kal zela rei vak lawa chuan kong thlang lama fatlu kar chu papakhat le nutling pakhat ba ka mi pano pang pahni hian an lo che kar kar mai min hnung chon zonga anom vek awang chuan tu tenge an ni kan hre thei mai lowa an zon kan thlen chuan kanau chuan thian pa thingan van phur hla ve ti le anip te puya an tui da chu lak chhuar wala kanunawa tui kanin lai chuan pa ber chuan nia kan hmorem chang hlawa ative maya kan la en chiang vak lo bok nen tui kanin zo chuan kan kalsan ve le maya ma se anom na kan pel hlut tia chuan thom chu are ta mak maya thingan chek thom le an tong thom chu om to hau lowa ka ngai thazan lo chu ka hoile ta makdok mai hian tu man lo om to lowa ka ba handing chiang takem kanau chu ka kheu ngal thoya ani po chu anin her ngal maya ani po chuan makan ti ve hle niang chu engma soina chang thelo chuan an ding ka hau ringot kan phani chuan kan mi mu te omna lam chu kan han hoilet lea ma se an nu ma taknial bolo om to lowa kan mit vai mai mai ni lo ti chu kan chiang hlea an tuite hial kanin saka musual mai mai chu an ni theilowa heta tang phe hi chuan munga te chung ko thla hi mu hi anom chhode mol mol maya ambikin patolai hian an hmuna sale zuala chuti rualimi poisoi zong le mi tina zong hian anom lem lowa kum sang ni som pasari kuma khan kan khoin kar kong po hi bial to mla malak nain lai tlang haloni ve ta ni